Aw tunah hian hei Pathian thu sawi deuh tawh a ni. Sawi chang aw. Mi fel te chu van ram an kai a. Mi dil ah khan ta si lo a nuam kan ti em em a Mari te chu chu mi te chu nia Mari te nia van ram an kai khan keini aiin an fel zawk kha awm ni keini aiin an fel daih a. Isua a pai lai khan Isua pai lai tak khan ih ani ani kha in in kha luahna tur an hre tawh chu mite khan thin an hre tawh si lo a buai thak em em a khatiang vang khan vanramah khan an awm a nuam khan tia fapa a lo nei tawh a chuanin Pathian fa Pathian fapa pawh a lo na. Josefa fa pawh lo nia, Mari fa pawh nia a lawm em em a, Isua chu a tet lai ten a nu te a nu te an chhiat lo lai khan biakin ah te a va tawngtai thin a, a fel em em a, ani chu mihring pawh ni lo a, mi mak deuh mihring ang chi a nia, khawsa te an pheng bawk a, khatiang kha Pathian duh lo ni. Keimahni kan sual vangin Pathian kha fel vangin Isua kha thi tir zawk ni. A fapa a fapa ti duh la lo a mite an min hau reng nasa ka fapa mite chuan sual se an lo ti padam che a ka lo ve e ti zawk a nih kha ka tiang chu in hrethiam ang. Nakinah chuan nula te nu te in la ni dawn in la hrethiam mai ang. Nau tunah chuan naupang te kan la nia a then erawh te chu naupang tak te te kan la nia ih hei kum nga te kum sarih te ih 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 kum nih ih kum li te kum nih te kan nih khan khatiang kha chuvai kan hriat loh ni. Kum sarih mi te pawh an chhiat chawng lo a, i an an lo sawi lo che an lo teh ve em em a, mahse mi thu awi chauh kha ni, khatiang a awm tur thu an sawi kha tawngtai tam aw. Sawi rei lo ka ti. Tawngtai kan sawi leh dawn. Sawi leh ang chu. Ti vat rawh. Ka tung ha thak ve tawh mi le. Ti tha rawh. Rawh che. Ha aw lalpa ka lo chung chai le dawn hlei lalpa. Eng chu mi fel ni sir. Hei. Ka chung chai le phata. Nang chu mi fel ni se lalpa. Mi ti dam tu na lalpa. Putar pawh ni se lalpa i thei pawh ni mah se tu Tu mah i hau ve ngai lo Lalpa, Lalpa he. A Pathian rua ban lo ni se Lalpa ni hi a khun thak ve em em se Lalpa. He Lalpa vanram ah kei do hunah cun nang cu i siam tha le vek dawn se Lalpa. Dam var me tha Lalpa i siam leh dawn se Lalpa ka lawm em em a chu vangin nang hi mi fila kan ti ve che Lalpa nang pawh hian min ngaidam ve em em a ka ti sual teng. Hei kan tihsual te pawh min ngaidam thin a Lalpa. Nang chu mi fel ni se Lalpa, thil tidam tuin a la pi pawh hei. Lalpa, ani chu bizarah kal reng se Lalpa nilengin a dam lo a tun hian Lalpa khawi takin tihdam sak vak vak la Lalpa. Hei a khua sik nge awm na zawk nge a chita nge Lalpa ka hre lo a Lalpa khawi takin tizam Tidam thuah thuah Lalpa kut takin hei a pu putar ve tawh em em sa pu ta lo na te te pe la Lalpa thih chuan pu pakhat chauh ka nui dawn sia Lalpa a khawih thak em em a a pu hi a thih chuan a pati a tap dawn sia Lalpa hei ani chu pa nei dawn si Lalpa a khawih thak em em a amah chauh fan amah chauh an nei chuang lo a Lalpa a pate puia pawh lehkha thiam pin a peih la Lalpa kut takin ani chu hei. Lehkha thiam sa chim chem a, mahse Lalpa a thiam loh zawng te awm thut ang tih ka lo la avangin Lalpa lehkha thiam tir ang tih hi ka ṭawngṭai ni Lalpa hei a Monday pawh December tih kha a thiam vak vat a ten pe la Lalpa khawih takin thiam loh a lo ve em em sa sa ten vawk pan ang tih te ka lo em ve em em sa Lalpa a nu pawn zirtir ṭhatna te pe la Lalpa a nu pawh hei ani pawh hi. Amamtei sikul ah kal ve seh Lalpa i kal hei kal chhoh theihna ka pe pe a Lalpa ka lawm em em a anu pawh ha lohna Lalpa pe pe la Lalpa khawi takin duat a pawh sual ve em em sa Lalpa chak belh lohna te pe la Lalpa khawi takin nu ti buai lohna te pe la Lalpa khawi takin a rilru ti chak la Lalpa Amtei pawh a rilru ti chak la a hei takin a pate mate pawh hei mi rawng a kap a Lalpa ti dam sak vat a Lalpa hei ti zo sak fak vak ang che Lalpa ani pawh kawngna leh mai thei a ha ve em em sa Lalpa hah tawkin awm se ani nutei pawh Lalpa a buai em em a office ah te a awm a Lalpa a buai em em sa thil ti tur office a nei tam em em sa Lalpa nei tam lo na tur te ti zo vat na tur te piang che khawih takin nang chu mihring ni se ani hi hei a kalkawng zawh sak vat vat Lalpa ani man pawh fate enkawl a nah te thawk pah Lalpa a ha lo na tur te pe la Lalpa khawih takin a ban te hei a nung te ti dam sak hi ka lawm em em a Lalpa nang chu mi ti dam tu ni se Lalpa i ti dam hi ka lawm em em a Lalpa ani chu a buai ve em em se Lalpa lo haw leh vat vat na te pe la Lalpa a pi te lo haw har an ti ve em em se hei A fa neih chhung chu a ni sa Lalpa an phut takin lo haw ti leh vuf teng che keini pawh kan kan ve che a hem. Keipawh hei sikul ka kal ve tawh te Lalpa hei khawih takin lehkha min thiam tir ang che Lalpa rilru chakna min pe ve la Lalpa nang chu hei rilru chakna te min min pe hi ka lawm ve thin em em a lehkha thiamna vat vat min pe ang che Lalpa khawih Takin duhte pawh sikul a kal ve dawt tawh sia Lalpa khawn takin lehkha thiam tir ang chuan hi pawh rilru chakna te a finna te tuahna te pe la Lalpa kei pawh chatuahna min pe la Lalpa hei khawn takin lehkha thiam tir min vut la dut a hei duata pawh thil nei ve tawh vut chuan Lalpa khawn takin thiam tir vawk vawk ang chu fapa Isua kan dil Amen. Amen. Ka mittui tla kei pawh hei. Hre tawh la. Ka tinge ka hriat miah lo. Ka tinge hmeh.